SAILO NGURPUI BUNG na ralnga mate ho chuan makti tak hian an lo thlir renga deng bonga chuan khai ural engthile motak kan ti lo chuan so meichhia sorei atlan to hau lawang le aron ti chuak phong maya ralnga mai ero chuan nilove kan ramri aron thleng mante ni ngot lo chuan kut kan lo tho ve tur ni lawang ati bur maya anaute ho chu thinrimin anin seru cheu hlom to mayani silai chu ron puak le dura meichhia chu apetek nok noka leya chuan atlu thlor maya ma se aron thole thuaya malampan chuan ron tlan le tamaya ralnga mate ho po chu an lo thawai hloma an kap fu ta emoti in an lo hlau thong hle mai hi alo ni a tuna chuan anom na lama ron hnai do hle a deng bonga tanglu tuk phei chuan lo au tak hi anap hia lani deng ru ma o ti shat fashion mai hian ramri a thlen ma nge in kan man turani ramri a thleng turani lo ti in ron aw lo lawa ni e ramri a thlen man vai chuan an tan chuan ti theiawang to viawang tuna zet chuan pasal thara ngama po ha in seru na sa to kher mai meiche pakhat lek po chuti taka sawai uma an dur mai chuan athina terim ve to tak zetani anaw te ho hne na chuan in silai kha man the mai turin in ring ro u song kan zong mel che ho son kan ramchin hi anron kai ngamani vai chuan an wachak don lo ro em ti pa in asilai kom chu a mer ngota anaw te ho po chu engthil po lo thleng se ma chon ngal mai thei turin anin ring ru ngal thap to a meichhia chuan buan zol khoram chin chu apel lek to a chuti lai tak chuan silai hi ron puak rile dur maya meichhia chu a op roka leya chuan chemia lo hian amu tarenga akhai o an ka fu ni ngei don so ti theeng ma kan nei lovem ni ti pa indeng bonga chuan ho tu pa chu a han en ha a ralnga ma chuan engtin ma achang lo deng bonga bok chuan ural pasal thati in Mizo zongi I hwai senzia le itloma izate an soi china ni kha pasal tha hlau nei lo hwai te po ina an hlau ti in an soi chin che kha tuna po hian kan lalpa thu hniali che awang zawin so mei che khonga ithak tak su tanpui lovini thlir liam mai donem ni ichia le thashat na te chu da bovin I che chuak lawang mo ke zongin hetia lo thlir liam mai hi har sa ka ti ni so mei che khonga ithak tak mai puitur son ka kaldon ani tu ma in min lo dang suang cheu ti le mei che omna lampan atlan phei chu arwal tangala midang chuan ngoi ringin an thlir zuya pasal thara nga mapo chuan makti mel takin deng bonga chu a thlir zui ve a aril ru chu ain swal bap mai le an lalpa khan buan zol khwa ne na inti boy he du wak lova a thei chin china boy na siam masalo turin a pasal thate po a changun viau chin reng ani ma se tu na chuan a chhale thachia na te chu da bovin dignia a shat ang chuan a che chwa ve mai ngai to don ani chuta anaw te ho hne na chuan min ron zui ro u ti le deng bonga tlan na lama tlan phei chu arwal ve ta ngala anaw te ho po chuan phur zet thian an zui ve ngal zata deng bonga chuan meichhia chu han bol som ngal wata van nei thlak tak mai na lo la thilo hlau maya amal puya tak an lo ka fu sakhi ani a athi sen chuak na stalu tuka wangi ro chuan meichhia chu alo chaw man to hle a deng bonga chuan apuan te chu pothler sokin athiamang tokin a hliam chu atwam sak ngala chuti lai chuan thian te po khan ron fin ve chia boka ralnga ma chuan khaile I man mo ang u song zong mel che ho lo thlen ma ngei son ramri I kan pui le thwa yang u denga nangle zi ka khan meichhia kha zon ula midang zongin nung kan ron dalange a han ti ngal zunga denga te po chuan meichhia chu an zon nola ramri lam chu an pan pui ngala deng ru mate an ron thlen ve meu chuan pasal tharal nga mate hol chuan an ramchin an lo thleng le mandiam to a deng ru ma thinrim khom mu to lo chuan engkho soi set lo hian lava pan tamaya a hnunga chuan
anaw te ho po in an ron thlop ngal vata deng ruma chuan thinrim in sum tak chung hian khai hei kan sal tan bo in lo man hlau maya ati zia kher mai a han ti a ral nga ma chuan chuti alo ni mo ma se sal chin chiana va pusi lo ve alo ti let khau maya deng ruma chuan salani kati chuan salani mai chin chiana shan pa kheranga yam ni thinrim zet hiana han ti a ral nga ma chuan chutiang chuan ka ngai ve tat si lavalom a han ti dam duaya deng ruma chuan eng po chuni se heng poi ho kuthi kan tuar na sa to lutuka chu wang chuan phubalak nan alu hi kan langei turani chu irem ti nge ka be sei a han ti chuan ral nga ma chuan meichia akara eng ma ti theilo le ngal hi thai du amo eng ang pasal tha chia nge mo ini chule ingamani chuang kalu hi ron la jok ta che he meichia ero hi chu ikut mor po in I khoi hau lawang ti le deng ruma ma alu wado chu arwal ta ngala mi huai sin takani lo ba ka pasal tharal ngama huai sen zia le lo om zia an soi chin te chu alo shat ve fo to awangin deng ruma chuan eng ma ti ngam thwai lo mai atam jok mani se an thin lung huai sen na chuan angam mot si lo hunrem chang thajok aron la her chwa nge ringin thop sat thian tuda chuan niri love ma se engti khuna emo chuan ilu kha kalalam molang a han ti a ngoi rengin anron kalna lama bok chuan a kirle ngal maka anunga chuan a unaw tele midang ho chuan an zui ve ngal wata deng bonga chuan ural kathiam lo vekani engkim hi keima awang vekani a han ti chuan ral nga ma chuan denga ithiam lo pakhat ma om hleinem iti tur dik tak iti alom in thiam lo du reng su ti in han tong thlamwan lua ma deng bonga chuan amak ka ti khop mai engwanga he meichia hi ngai vente em nge mukani chule a han ti chuan a chan pa ji ka chuan engdang ani lawang mi padik tak ilo ni ve to ni don hi ti in alo chang wata an zawai mai chuan an nui bok hloma an ho tu pa chuan engpo chu lo ni se khothim ma a kan kir le phota tha ang a han ti ta ka chuan midang ho po chuan an lo rem ti tlang le a ti chuan Mizo na tur hlang te an han siam sok soka kholam pan chuan an in zui hole ta dama zika chuan denga hi abob man tu ai chanti rang u athleng ma sabera ni bok si a aron ti chuak phut maya midang ho chu nyui hlwa chungin ani te take denga hi an abob aman ngei tur ani yang an lo ti fiam ve luam ngala deng bonga chuan ngoi mai te u amal war zia te kha in mu ve vek ti ka shalom zi ka phei kha chuan a en ngun hle kha o aron ti ve ta ka chuan zi ka chu an nui le dar hloma chutiang chuan fiam thu nen an khokot chwa chu an thleng chhode ra tuibur hmam da chin vel an chol nu in kal an siam le ngala khoi mun dang ma pan lovin ding takin lal in lam chu an pan ngala alo mu piang in thil om dan an lo zot nga ze la lal in an thlen meu chuan mi po an tam to hle ani leika puya chang chuan tlangau pa lengtin chhona chuan an kho pasal tha ral nga matin mi ruang ni om takan ron zon chawa mu chuan in chunga lut le ngal fatin a thil mu chu han soi chuak ngal thwa ya chu vele buang pui kholal pa lal ro donga le a khon bol upamin te chu leika pui lama han chuang chuak ve ngal wata ral nga matin lal in kot an lo thlen vele chuan khon bol upa chonglu ta chuan hiao eng thil nge ni tangai le kan pasal tha kharon chho sela thilom dan mi han shil fia te se ti in ral nga ma chubit mein han kova ral nga ma po chu leika puya chuan han chuang chho ve thwa ya chuta thilom dan eng kim mai chu a han soi ta par maya a soi zo vele buang pui kholal pa chu ronding chhuakin ole thilom dan chu kan che theu to a
mi puilam khan min chin san phot ula atula ni le kan la inko khom le zok don nya ral nga male achian ti ero khachu la om khotlai ro se aron ti chara mi puilam po chu an chin ta dia la ral nga male achian ti ero chu lalin chunga chuan anin zuilu thlia hloma lal ro dong chuan thilom dan engkim mai chu chik min han zot non le ngata ral nga ma po chuan mai nei mia lovin thil thlen dan zong chu han soinun le veka lalpa chuan buan zol ho chu an lom te chiam don lovani chu kan pasal tha ten in mit le beng lo chi deu ula in ring renga om hi athanga e rala te chu zukhori to u poipang a omle kalaron ko tir don cheunia dam thwam hian a han ti a ranga mate ho po chu lal ina tang chuan an chuak le dam hloma heti lai hiam bolpu in chalpari hliam chu haloen sakme ka a hliam chu thi pui tham em chu ni lo ma che thi sen a hlo hnem em awangin hun enge moti chung chu a che son theri don lawani ti te chu a han chil luam ma la ro dong chuan chuti ni zongin kapshanga pa I in lama ilo en kol mai donem ni itan takpo asam khai zokin karinge a hanti chuan bolpu chuan lalpa iti dan ani mai ti ina changa lal ro dong chuan chuti ani chuan salho khan I in thlengin vazon ro se a hanti a chu vele salho chuan chalpari chu bolpu in lama chuan an zon phei ta nga la bolpu po chuan azui chuak ve nga la chonglu ta chuan buan zol ho chu an lung oi vakin karing lo ma se ke ni em chumin do ngam ngu tangemo a hanti chara lal ro dong chuan hetiang mi hi an dil ru chedu in hunrem chang an mu phat chuan engma an ti she ngai lo tin rol ral po in an chedu chok thinania a hanti chuan upadang te chuan chuti ani chuan kan pasal thale tlangwal ho ten varun se athamai alom an lo ti tliar hloma lal ro donga ero chuan nilove mitlem te thil ti swala wang ngotin poi soilo tam tak kan tor tir tur ani lawang han ngai chang deu ri photila an che dana zirin achul ta kale arun po kan varun maya niang chu ama ero chu tu nari chuan tharum tho ma satua kan tang tur ani lawang a hanti ta ka chuan midang te po chuan ni a thalom ti in an lo tui ni ve clear hloma zanje ate a hun don tak mai awang chuan an chin dar da sang hloma heti lai hian buan zol kholama ve thung chuan boruak atang ru kher mai deng room a hlo cham thin rim chu a in show sakhur renga an lalpa chu chwa chalin nangma wang vekani kha poi mei chia kha itlan chwa tira buang pui kholam pan turin ishil chiang ani ti pa in an lalpa chu akut zung chalina kok ta sia maya lal vung to na ero chuan I hlo chamna hian ke hian enge mo phurna ka nei kha mei chia kha tu salman ma anilawa ama le ama kan kutaron in barlut mai chawani adu na akal turin zanen na anei miawalom a hanti chuan deng rumate u naw chu haron thum hal haka enteu kan lalpa hian kha poi mei chetlan chuak ta kha a chan pui ti a phat mia lo hi kan u le naw kan nu le pa te tam tak min tha saktu kan chi le dar kan nei sial te chena min lak saktu te chu kan lalpa hian alo thurwal pui rengani hi hetiang mishing hilalatan ka du nek love deng room a chuan ron ti chuak ta phiar mai le mi puilam po chu an phun de mur to a ma in deng room ate u naw hian an lo fui kholo zo to bok nen lal vung to na din mun chu a der thong ta hle mai ama han chan tu mel om reng a musi lo a khon bol upa te ngei po in an phat san zo to ni in alang zan lai vela chuan lal vung to na mutui lai chu lal in bul vela rideu khup chuan ati har hlol maya engthil nge thleng ta ti sha tumina tho chuak ngal wata
pon va chwa atum mek lai chuan kong khar chu haron in phi hong soka mi pakhat hi kol hnam ne na ron lu zui nga la thim tham hnuaya chuan chu pa chu tunge ani ti a she thei mai lova ma se aron pan hnai deuh ta ka chuan chu pa chu tu dang nilovin a khon bol upamin do chiawa ani ti a she thei ta a lalvung ton na chuan deng ruma pa nang ati man chawa do chawa chuan ron nai thutin a kol hna mor zum tak chuan an lalpa chu a vitamol mol mai ani lalvung ton na chuan makti em hian a khon bol upamin chu amel ngoya chuta nun na nei to lo ti sha zet hian chhuat laia chuan a let ta thlora do chawa fapa te chu hanon lut sapa an lal nu po chu lainat na nei mia lovin alu an tan sak ve tak nga la an ti turan ti zo ve le ngoi rengin an chuak le ta sap hloma tu ma in an hmulawe moti in thlamuang takin an ma ni in lampan chuan an hole ta dia la an thil ti engkim mai chu mi pakhatin alo muru khiawani ti reng an che SAILO atuk zingal chuan buan zol khomi puite chu an buai ta nuai mai le rong taka an lalpa le anu pui tha ani thu chu athang chak kher mai a shema sa apiang mai chu lal in lampanin an tlan khom zung hloma mi nu khoya deng ruma te u naw pon ron lang ve lola do chawa chuan he thil hi kan mel ma te thil ti ani molang buang pui khwa chuan rol ralin min ron beita che ani hi keini hi kut kwang kwa in kan lo thumai mai do nem ni ti in mi pui ril ru cho tho tum tak chuan han soya mi pui lam chu an lo thum ngal mura phuba kan la ve ngei turani ti in an awrwal ngal supa do chawa chuan ni phuba chu kan la molang buan zol khwa hi zuam mai chi kan ni lo zia kan sha tir ton ani ama ero chu chumi ma chuan kan lal nu le lalpa ti ruang hi kan William photanga tin kan lalpa ayo tur hi kan thlan chwa a tul bok don ani a han ti a chu vele mi pui zinga chang chuan tu emo hian do chawa hi lalatan karote aron ti chuak phuta mi pui po chuan adikang kan lalpa ai o tur chuan nang lo chu midang thlan turan om chuang love an lo ti ve sap hlom boka do chawa chuan chutia inti tlat te chuan kan hial hleinang ama ero chu kan zinga hian kan lalpa ai o zo a in nga emo helal thu thleng lo tumte in lo omani chuan tu na hian ron pen chuak ro ule a han ti le masate te a tu ma ron pen chuak anom tak lawa chuan ole indu le in rem ti na ange in ke do chawa hi tu na chang chuan buan zol kholal kanita a han ti a chu vele mi pui chu an lo au dura chu mi pui hlim au dur kara chuan khonbol upa pakhat chu thinrimin ain seru chau thunga lal ro donga chuan an chen buan zol khwa a thil thleng chu eng tin emo alo she chong vele a poiti mel taka chek tlak chung hian karin le hlau thona nge chu a thleng ta ni hile SAILO lal chunga meu po nun rong taka kut thlak tu chung chu awa pikrua ativong mai ani tuna chuan chial pari po aron har chuak ve to a ma se a chan chini ro asoi thadu hau lawa sal tlan bo ni lovin adu wang renga tlan bo ani thu bak i ro chu asoi du mia lo mai ani lal ina chuan in son pheile to a mela tha in a pian phungin azir bok nen lal ro donga chuan nam chom mai ni theina ring lawa lal thi sen kai nge ani a ring ru hial zo kani chu wang chuan chial pari chu salle boy anga en lovin an chung ko zinga pakhat ang main a en tel ve a zalen takin adu danin om tir top mai ani tlai kha chu fe an hokim thokhat to tia hian anu nung pol ni om tak nu pakhat hi lau thlabarin kula chuan ron tlan lun roka ral ti in au pa chama
chu vele kul chunga om tlangwal then khat chun ron tlan chuak thuaya kapi engti ziange nita enge thil om dan ti inan lo zot ngal sok soka chu nu chuan hlau tholop hlop chung hian sotilai chol mun bula son ralin min lo changa ka pasal ngonga an sata soi chun zom theilavin ain nid le ta hlop hlopa tlangwal ho chu an han in ron khom thuaya an zinga pakhat chu lal in lama thilom dan thlen turin an tir ngala midang zong chuan chol mun omna lam chu an pan ta ngala chol mun han va thleng chule an khopa ti hriat ngoi ngoi hi lubungin alo let ring to maya chu thil an han mu zet chu buang khowal rual thina sangal zak mai rang takin ral ho chu an han chui chui ngala an ni chui te chuan buan zol kholam an pan ti an hriat nu chuan le khal nge tumin pumpel lama chuan an tlan khal ta ngala heti lai hian pasal tharal ngamale tlangwal thanem tok takhi an lo thleng ve che a an khopa lubunga lo le reng an han ve meu chuan an thin arim tak meu meu hlomani ral ngama chuan tlangwal then khatin ruang hi lo han zon hong ta ula ka hovin midangin kan thian te chu kan va zuyange a han ti nga zung zunga ti chuan tlangwal then khatin ruang chu kho chung lama an zon lut ta a midangi ro chu an pasal tha hovin ral ho uma an thian te liam na lama chuan an liam ve ngal dua ka bunga na atop le ta e